tun truma rongbol chanchin kan ngai thlak tur chu nupui mudan kong thar ti Poland rama Zbigniew chanchin ani Poland rama communist rural na hnoya seminary azir zo in Zbigniew chuan nupui tur dilin thanem ngai takin atong trai chana aril ru chuan pastor thatak ni adu don ani chuan nupui fel tak anei phot angai ni in a hriani azir chhuat nu loka ko tran hruai tu te chuan Zbigniew ale a graduate pui thian hote chu Poland ram chimlama in tinkika rongbol nei turin antira ani hi Poland marlama cheng ani awangin antirna Poland chimlam chu alafu a heng thalai rolte hi Christian lekhabu chiar turte sempa a Bible zirdu te zon chwa ba ka mi te mamo phusuk sakdan kong zong turatir ani Zbigniew ale a thian te chu pahnih te te a insiamin anin sem dara bangte hi rong an hnoya mi in te anti fai sak boka mi then khat phei chuan chutianga a thlona mi na an tho sak chu makti in a thlona an tho thei po an ring lo hiala tlai tin hian chung thalai rol te chuan Bible zirpuina an nei thina ni khat chu Zbigniew ale azirpui jareka chuan lesko khwa a mi in kongka ankika chuti lai chuan na satakin ro alo sura chumdum hian ni chu a hliatlata boruak vodzet hian aron tuam zuya mitam tak chu anin kha khiphlom ani in tamwak lo an tlo nu chuan meiche pakhat kumsom level omrual hi alo daka tu tenge in ni enga tinge kan kongka in ron kika ti in azota Zbigniew ale jareka chuan an kalchan te chu hrilin Christian an ni le an hnena Isua chanchin hril an du thu te an hrila chunu chuan in bual turin kaloin siam chia kapasal hian ti pui cheu adu le du lo kan zo tange atia thenom dangte ang thovin ani po chuan kong chu akhar le maya Zbigniew chuan alo kir le angem ti po a hremai bik lo ma se minute engemoti chung an ngak wanga kapasal hi a omanuam chi alova a bechak ri lo chu ani ang ke ro chuan biang biak na nei pui cheu chu kadua Isua chanchin hriat bel chu kacha khop mai in lo lakal le theiangem atia tlangwal te chu a hnuwa chuan an kal le a chuta kongka an vakik le chuan chunu chuan lenglut turin lo soma chuta chuan mi somvel hi an lo thu a chung tlangwal pahnih ten Isua chanchin an hril hlan chu an lo ngak hlal hle mai ani chuta lo omte zinga chuan nula pakhat a hming mayui chu a omve a hun engemaw chen chu mani pualin Bible hi alo chia thina ani po chu pasal thatak dilin pathian hnena atong trai thin ani an khua a tlangwal te hian meizuk le zuin an ching hloma ani chuan pathian chunga rin om ngolvei laka fihlim pasal nei adu ani chu hmuna leng tura som tunu hnena chuan Zbigniew hi kapasal turani ang tiin a hril mia mai ani chuta anin mu atanga reivak lova Zbigniew chuan mayui chu chuta tanga mel somruk vela hla khodanga Bible zirna nei turin asoma ani po chu akala chuta chin chu an pani hian da ka thu anin thon fo thin ani chu kumsang khazakwa somriat paruk dai kha ani to a khati lai kha chuan cell phone le email vel hi alalar vak lo ani akum le sang khazakwa somriat pasari khan Mark Finley chuan marlama longcholna Gdansk khopuya be pui thlak na aneya Zbigniew chuan mayui po chu telve turin soma tlai tin hian ani chu movie theater mi pui lo pung khom thin te zinga a telve zela chu be pui thlak in khom na chuan mayui chuan thutluk na siamin a thinlung Isua hnena a hlana baptisma a changzuita ani tuna hian Zbigniew ale mayui te chu kumsom thum panga lai an in nei veta a fanu puitling to mayui le Natalie te an nei ani Zbigniew chuan
pastor na ba ka seminary a zertir tu na athok tel boka ko san shuai tu ani ba ka Polen Rama Hope Channel thu soi tu ani tel bok pathianin adil na angai thak saka pasal thatak dila lotong trai ve mek mayui anei tir chu mak ative le thin ani chuan ke hi Polen Ram marlama cheng kani a kanupui ero chu chimlam hlatakami ani thunga pathian lo chet na tel lo chuan keini tan in ton ngei na aum lo ti in lom takin asoi thin anin ton theina tura rem chana anei theina atan le khabuzor na an thok chu thilpoimo ni telin a shebok seminary a thalai te hna po mi in tloa in kalna tura hian in nupui tur te po in va mumai theya chuwang chuan film khur hle ang cheu ti in ka hril fo thin ti in asoi thin ani kumsang ni som pasaria 13 sabat tholom phal taka in thowang khan lom thu kan soya khami zara khan Polen Rama Hope Channel Television Studio din anita a Zibik ni fahi Polen Rama Hope Channel International Hope Channel peng khata thu soi tu ber ani khati zong kha ton tuma rongbol chanchin kan ngai thak thei chu ani